Oh, hello, Pua Felaniam. Oh, ni Oh, Mr. Wheelchair Official Channel atangin ania. oh. Voin September ni sarisang ni som ni pa ni hian in khua labung mi tuitla anom nin kan lo hria. Chumi chungchang a chon han biak lok cheka duare mangem. Oh, reme. Alo mo me ani chuanin khonga in il then dan chan chin I hriat ang min han soi sakna engtia che sual nge ania a kumsat a mingle a khoming nen. Ya voina chu sul hi kan hriat dana hi keni point khulaya alo mu ve tu te soi le an soi le chon ang kha kan hriat kha ni maya amuna kan luk man bik lawa ti maya Oh. min lo fo na khati khan khati nga hra chop chop chho kha kan ni wang khan chiang tak khan han soi thei bik fak kha kan nei lawa Oh. che sul na an lo hi a hming chu Raju Karmakarania Namdang Oh. vai kan ti mai Bengali hi an ni a hi tlabung veng lai a cheng hi an ni a kumsom ni pasari an ni a a chet sul dan an soi dan a hi chuanin ai na ama hi tui cheng thiam pa ngai ve tho ni a hi khati khan alo mutu kha chuanin chak deuhin a lo tlan thla long atang khanin azuang thamaya kha atimaya hi khulaya chu alo mutu te po chuanin nge na pang har ang dewa tuya zuk in chia dai tum khati ang mai tur khan an ngai ni ve hlamang chu nga te wal khan an ngai dewa amaro chu le khatia zung tha kha a hleu tha tila a hleu tha chu ni deuh maya a chuk zong in khathang tui pui ania an lo non hun hi mo tlak no hun hi khathang tui pui lung hun kai kan tia then hi chuanin I channel lo ngai thatu tena an hriat thiam thei dan chuan maji kai kan ti thin kha ni boka then tam tak chuan an hriat mai ka ringa tlabung local thang te pon omanga chulai hun chu ni a tlak na zone hi khatia lunga tanga zuang tha kha tleman hleuh thladeuh kha a chaw deuh ning chu mo kan tia ke ni pon pil wang wang ta khami kha lo chuak le talawa ti kha ni deuh me kan hriat dan kha chu mo ani chuan luya chuan eng titura kal nge an ni chu po chu kan hret chia bik lo mo chu mo tu kan zuk thena soi tu ber kha chuan helai hian chak deuhin a lo tlan thla lunga khuan akaya lunga tang khan a zuang thlar ngota tia marbot kha long tui eno khan umta mo khobo bola khan khamia khanin zu kai luta chumi chu zuang thata khani keima ni pon kan rin alo mutu te rin dan tur kha a hriat thiam thei rokin ka hria lai chu lui bul te kan nia kholum nen in chia dai tum zuang tha nge uang thuanga zuang tha te ang vel tur khan an ngai ve thoni khan a hriat mo ama tui thiam pa ngai tho kha ani boka ka tianga han tlamai tur kha chuanin an ngai bik lo ni tur ani alo mu ve deuh tu te soidana khan mo ani chuwa zelo leme ani chuanin alonga chuanin chuan pui nei lowa ama chau long bula kha chuanin kha chuan ve en tia mai chia pahnih kha an soya namdang tho ani tan to khanin tui etia nge tui tla pa ngai tura an ngai bik lo ning chumo ve thowin an ni pu khan mo vein bual satlia vein chia dai vel tura khan an ngai ni ve thowang kan ring ani chuanin ama hi nupui fanau nei to te ani em nge tlangwal tlangwal ala ne mo soi tlang ta topila tun hai dewa hianin ril ru buai zeuh chang ani an tia ama han tha cheng deuh tu te hi chuan chumi vel te chu ani theiangem ti te chu kan han ngai to dewa maro chu ril ru buai poni sera ama tui thiam tho ania kan tia nge nga khami lum ti tuya
in chia dai tum atak sa chau in ve chuak zo to lo niang ti te chu ril ro chu nom ve le tho bu ko mo ala ya tlak dan tak hi chu soi thiam har khop mai ani chuanin a ruanga chu in mungkal nge engtin nge khalai vela ka min soi chen sak thei deuh ngem ruang hi kan lam hulo tuna hian i tlai darli vela khanin atla ti thu kan hriat khanin alaya uai me ang te khotlang te khan kan han pan khom ha latlang na mun kha chuan YPA yang pahari association nei an ma ni lampang mo tiang ho kha tuitla zong tur khanin tlang au na tang khanin anin au khom ha doka chuan YMA member te khotlang pui te kha amuna hangan pung khom maro chu tui hi a lian ve dewa tiang a lian lu tuk chu ani chuang lowa chuan an nu boka chet lak a har khop maya i tui hi etia kan en ang ai hianin a chung lamah hianin a force hi la lo na ang reng rewa chumia chuanin nge chet lak a har em wa khanin kakuai nen khan kan tikol ta atira te chuanin elaya thleng phasa te ho khatu atlak na zone velan soya kha chuanin han zong ve tak ngela maro chu chei le chei no tui force an deuh wang khanin ti thei khat tam lowa laka tui lo nu bok den eng mang mu thei bok si lo nen khan kan che thei thei lowa tui chunga lu ta zu long tur kha chuan mo chumia chuan hakuai kha paruk pasari vel ninga kan siama long paruk pasari vel tho chuanin kan han hrut kuala maro chu tun din hunai chuanin beidon thak hanti donila beidon na khop chu kan la zong chuang lawa ril ru ro chuanin vai veng nang khop mai mu mai hi rin lo na rin lo na deuh te chu kan han nei deuh mo maro chu le ei tuna po a then an lo ma a then hi chu ei ten kan han ho dar lo ma ani chuanin atlak na lai hi engtia thuk nge i hre thei angem atlak na lai hi sei thiam har khop me tuna ri hi chuan mo ai tui akam hun lai hi chuanin leite po alang pe thina thungin akam hun lai tak tak hi chuan amaro chu tuna tak hi chuan tuia le na wang hianin sei dan thiam har khop mai kati ani chu tun din huna chuna la thuk ve riang ani chuanin khongain khothlang tui pui omna lai taka hi min soi chian sak thei deuh angem eng chuan arem chuanin engtia lian nge tinen chiang deuh fek fokin khoi min han soi sak lela khothlang tui pui hi labung khosir lo ka luang hi aniamo ai hi khuta Bangladesh azuk po kan hriat thiam thei dan tur chuan kan mana hanti la kan min phasa te poina kalkat kan ti te ti ang longa an kal na mun khati ang lai kha anita kan hriat thiam tlan thei dan tur chuan kan khosir lok labung khosir loka luang ini ania chuan a zau lampang hi soi dan thiam har khop maya man deuh khan ka soi thiam dai thei dan tur chuan min lo hre thiam la tuia kam deuh lai khanin tui in theuh siak hi kan bua se khami tum khan meter za hian kan potamo khulai ani kuang zau deuh lai kha chuan chumia chuanin meter za pia khanin hei lung khok rok deuh te oma wang khanin hei tui in theuh siak na ta na han pon deuh kha oma wang khan a top thleng ha chu ni lo ta tui kam lai deuh po khanin meter za so matanga za sum ni borvel chu niang azau zau ve ang tuna phei chuanin tui hi a lian deuh kuang hi a zau belta soi thiam dan a har khop mai a fia ko palom tero chu
ani chuanin khongain tlabung omna lai hi min soi chian sak le theyangem eng district nge tlabung hi lunglei district khotlang lampanga hi nia lunglei tang hian KM somkua pasari ania tun kan man lai me ka hi chuanin amaro chu national highway te han laia MBI chuanin a KM hi chu adang duai tura chuan khan ngai deuta i khotlang lampang Bangladesh Ramri rula kan ni deuh mai ani chuanin engtin nge malak zel intum minan soisak le la chu YPA ho chu ma an lamek zela tuna po an la thapa YPA han ti khanin halaya kan uai me member khotlang nu le pa ti te po amuna te chuan han deuh thapa i zan lampang a hian in nei beirua inkhom hunlai te ni wang hian a uai me ang hi chuanin inkhom ban lampang a hi chuanin a theile a rem chang te tom ngai a thok chok tu chuan kan hanin kaw ren ron tran to tang au na te po ka han au tu ra chuan kan ngai mo chuan tlai a elai a chiat kan tok ti kan hriat khan khulai YCA Nungsuri Yang Chakma Association lampang te kha an kaya khuta Nungsuri kai vela lo duty a lo thli thlai tur khan kan zuk hriat te ngala an ni po an do in ral ring khop maya ke ni hi nia zan lampang hi chetlak hi a buai thak ang neng dong khop maya ma ro chu thei ang angin ka hanin zong lenga chan khan te po atlak na tanga athlang deuh i chuanin hun hi vela i chuan hanin siam le photang mo chumba chuan kan siam nga chuan atlak na zone vela tang hianin chinak soyang deuh khan hakuai mang hian ka hanin thut kwal le anga flavor te chuan kan zong leng chu ani chu azelo le mai inkuaina vanduina in tok hi ati chuanin atop lam kan hnai don tonga atop nan han soibel duang chi te inkuaina vanduina thina in tok tin changa hian inei chuanin hunren mi alovina top nan min han soi sakla nea hei kan khua hian tuitla lui pui bula kan nia maro chu tuitla te tun haya hi chuanin soi tur hi kan tam lowa ma kum liam deuh a te kha chuanin ka han ve dewa amak po kan tiang reng zo khop me a tiang tui bul hnai a si tuitla tiang vela chiat kan tok lo te van nei kan in ti viawa maro chu voin thlai ai ro van doina khan tok eta a chupakara namdang ania van doina tok te hi OMA le khotlang hi chuanin kan ensan theilowa helaya lo het ve to te an ni na lai khanin namdang mani sela OMA le a khotlang a VC ang te point ensana ralban san chu kan tum lowa lai te chu a zoram mi pui te ponin min lo hriat sak ve sela ti kha kan soi ve shum nge alo mom le mai hei hun chep takara income na hun thatak mai min siam sakai chunga kalom lu tuk kan lo me ke ni